Thil mak le lo om episode som ni pani na Mithi Tawh Hnen Atanga phone call Dawng te som na nu pakhat boni ni a in soi chuan anu boral Tawh Hnen atangin phone call adong ni in a soi mau mai boni le anu hi nu pa in po tak ni in anu boral po hi boni hian atuar hle nge a Christmas alo thlenga anu telowa hun amang ta chu a chhuah a harin angai hle ani hemitlaya ama chawa hun aman lai chuan a phone lo ri in a han chan nak chuan a ohria than le bel em anu o nge ni in a hreta tlat mai boni chuan kanu nangma mo ini theidon em mi ithi to si a ti in makti takin lo call tu hi a bia a ma se he ami biak hi anu o nge ni in a hrebok si boni hian a soidanin anu hian Norwegian accent anaya he o lo betu hi anu o nge ani ti chiang takin kapuangam ti in a soi ani mitam tak chon boni tu soi hi oi lem lo ma se boni hian he mi lo betu hi anu o nge ti a chian thu a soi ve tlat ani pakwana kumsang kha jakwa somruk pakwa chuan rimoi tum thiam pakhat kala chu Mithi Tawh phone call awangin a boi hle ani he thil thleng hi ama kala soidanin a pi boral nu ni ni na atangin aron intrana kala pi hi bengong ni in adam lai po hian kala hi a call pe hle trina kala ben member te po hian hetia a pi in aron call fo trin hi a boral nu a chuan a re to tura an ngaya ma se an ring sol chiang hle mai kala pi boral nu ni ni na a chuan a phone chu lo ri in kala chuan a han changa a pi o ngei mei chuan aron kauta ani chu maktin engtin nge boral to si in ti hian miron call thei ti in azo chuan phone chu a in kat ta dai mai ani he min hu po hian voi engmaza phone call hi adong le fo thrina a pi o nge chu ani ti in kala hian a soya ma se azo na te chu chanin awm ngai reng lo ani pariat na kumsang khat zakwa som kwa panga chuan nu pakhat Wilson e chuan an local radio show a James Brown an komdon ti a hriat chuan a phur hle a James chu biak ve nge tumin a call ve ngata ma se line a busy na sat em awangin biak ve na chu a chang talo ani hemin hu lok hen Wilson e phone chu lo ri in a lo call tu pa chuan min ngai tu asu ipin en hlim takin kan oma hun kal to ngai tu in lo in ti boi to su aron ti a heta lo bitu o hi Wilson e chuan apu kumliam ta maya boral to o nge ani ti a hria ma se tu emo in an lo bum mai ani ringin phone a lo bitu chu phone service a thonin tunge ani chui chu atum ta ngala heng hun lai hian an phone hian display ala nei ve lo awangin aron call tu number hi alang ve theilo ani ma se phone service hawin an chana chu mak ati khop mai phone service te chuan he phone ron call tu hi ama Wilson phone number atang nge ya chuak ani thu an soi mau mai ani pasari na kumsang khajakwa somkwa vel lai khan officer thok pakhat beti chu chunchol line officer ama chawin a oma hetia ama a om lai hian a thopui nu Mary phone chu a lo ri a beti chuan lo chan sakin mi pa o chuan beti hriat ngai lo ming pakhat ron soin a biak du thu aron soya beti e chuan chu tiang ming a hriat ngai lo thu a changin he min hu hian chu pa chuan Mary ka bidu aron ti le a beti chuan thadewa lo changin Mary a om lo thu a soya enge a soi du ti in azota phone a lo bitu chuan Mary u nau pa ani thu soin Mary angai tu thu le an chung ko in mu khom na a akal ve lo thu aron soi ani phone anda an hu hian Mary lo kir le chu beti chuan phone call chung chang chu a lo hrila Mary chuan mak atingei mei Mary hian a soidanin a u nau pa hi a thito a phone a chan tira ming aron soi aron biak du ni a soi beti in a hriat lo po chu a u nau pa in Mary a kaudan a lo ni a chuti rolin Mary hian tu hnai maya an chung ko in mu khom na a atel ve lo thu a soi lang bok ani parukna kumsang ni le pakhat kumchuan nu pakhat frame ni chuan a phasal asuna
he min hu lok hian frei ni hian ngai zong nei le in frei ni chung te hian an du lo hle a ma se frei ni chuan a thla chuang lem lo ani he min hu lok hian frei ni hian amumang lama te a pasal thi to chu a muta fo maya a thlak then khata te chuan mak tak main thla enga bodang lam tak tak a muta fo boxi frei ni hi amang angin na satakin a tong trai ta thina a tong trai na a chuan a pasal chuan enge soidu anei ti tele tuna angai zong pa chungchang shildu anei ani chuan amumang lama shil turin adil thin ani zin khat a thau chu frei ni chuan a phone a han en chuan a phone call li sa chuan mak tak main a pasal ning alo lang tel tatlak mai ma se frei ni hian hemizana amumang le thil thleng reng reng hi a hriat to lo thu a soi ani pangana Frank Jones chu anupui sedinen lan kasaira an ina an cheng du na he an chen na in nei tu masa te hian he in hi a sang ni in an ngaya Jones te nu pa po hian he ina hian thil mak tak tak an tong fau mai an bung ro te chu ama a lo che in tui te chu ama in alo in on thina khuman khu na puan te chu ama in alo in hlim thavek mai thin ani he min hu kumnga a hian Frank kan dupui sedi chu heart attack awangin abaural ta thut maya sedi hi phone ngai na tak ani awangin aruang bula hian a cell phone an phum tel ve ani hetia sedi abaural nu hian mak tak main Frank kale a chung ta chuan sedi phone atang hian call le message an dong ta fau mai Frank ka chu he ina hian ama chawin ala cheng chun zom zela ni khat chu office a chhuah hlanin a in phone atang chuan call adong tatlat mai Frank ka po chuan mak ati hle maya a chan chu he ina hian ama chawin a cheng to a ina a ho nu chuan a ina chuan anu pui thita cigarette zuk thin rim tele a perfume man thin te chu arim alo nam khat vek mai ani palina George Smith le Rolf Diver te chu thian thatak mai ni in an hna ber chu Mithi to tharawin an chung te emo an thian te an ron call ti angweng vel fin fia tum hi ani vandoi thlak takin Rolf Diver chu kumsang khat zakwa som sari pali chuan a boral ta a George ero chuan a hnangai ala chun zom zel tho ani a thian pa a thi atanga kumsom ni na chuan George chuan phone call danglam tak adong tatlat mai he alo call tu hi a thian pa Rolf Diver ngai ani thu a soya George chu fia tak mai ma se o thum le rap om deuh si o chuan a bia a ma se a thian pa o nge ani thu a soi ve tlat ani mitam tak chon George thil ton hi an oi lem lawa ama inti larnan le anna mi ten an hriat larnan ati mai ni a an ngai ani mi then khat ero chuan phone a lo call tu hi a thian thita Rolf Diver ani lovin tharau dang emo ram huai a thian pa Rolf Diver lem chang angin anon call mai ni in an ngai ve bok ani pathumna written lar tak pakhat din kun chuan phone call danglam tak adong tlat mai din hi office a online phone lo ri chu a han changa hetia a han chang hi o hriat fo le bel em ni in din hian mak ati hle mai a chan chu din a lo call tu hi anu boral to o nge ani tlat anu chuan phone a chuan din a chu bia in engdang ma soi lawin film khur hle turin voili ngot a cha mol mai ani din a po chuan angai na a hrelo hle a he thil a thlen nu ni ni na chuan din a chuan apa ril boi da na hospitala mek chu awatlo a hetia apa nen hunan man lai hian thok le khata apa chuan din a chu chemte avi atum ta thut maya vanei thlak takin din a chu lo inveng man lowin he thil a thlen nu hian din a chuan mak ti takin a hmaloka phone call adon chungchang le mak tak maya anuin film khur tura a cha na te chuan omzia anei ni in a hria a din a hi anu thi to hian ven him tumin phone in alo hril lok ni ve nge turani kumsang ni le pariat chuan Charlie Speck chuan train accident awangin anun na achana afa te le anupui hol te chuan an tuar hle ani hetia peka aboral nu hian achung te chuan phone call danglam tak an dong tanta he train accident a hian mi somni panga in nun na an chana ma se an ruang zong te hi mu chhuah mai thei ani lawa peka ruang po hi mu lo zinga chuan ala tel hri ani he accident thlen nu darkar som pahnih chung chuan peka chung te hian voi som thum panga ngot peka phone atangin call an donga
mà se an han chan ngel po in lo chon tu an om le ngai si lo ani peka phone atanga call an don voice som thum panga na hnu loka chuan peka ruang chu hai chhuah ani ta a ama ero chu mithiam te chuan peka ruang an han zir chianga aron call ma de to hian peka hnuk hi achat fel to ni in an ring ani pekan a phone atanga alo call awang hian thok tu te po hian a ruang hi an hmu ol sampha a peka hian phone call atang hian a taksa omna chu a chung te alo hril ni in mitam tak chuan an ngai ani pakhat na Mary B chu company pakhata thokin anna tho na hian an mani company rondor tu te nen chuan phone mangin an battery ani hetia a customer te abiak zinga hian Peter pakhat nen anin dora he Peter nen hian reitak in bia in an company thatna te le hlok na te anin hril ani ma se he Peter hian thutluk na siam mai theilo awangin Mary nen chuan atuka in bethale turin anin thla ani ti chuan Mary chuan atuka chuan a customer biak tum chuan a number ngai chu a han daila he mitrum hi chuan putar pakhatin lo changin Mary hian a mani a anupui ni a angai nen anin biak chung chang a han hril chuan chupa chu a thin rim titi tamaya chupa chuan ama chawa a chen thu le anupui chu aboral to thu in a chang ani Mary hian he phone call hi amakati in a chui zui ngai na le fin fia ngai na po a hrelo ni in a soi ani ka channel te in lo thlir awangin in chunga loma min lo subscribe in min lo like ve nge don ania